Leader zahawm tak leh Tuikum bial mipuite party zpm party mipuite leh Headquarter atanga helai programme rawn chhimtu Kan hruaitu duhawm tak tak te leh zpm a ka lungrualpui te helai hunah thu sawi theihna hun tha tak mai min pek avang hian ka lawm hle a, amaherawh chu hei hun tam hun kan nei lo va, bakah helaiah kan Chief Minister candidate kan leader zpm chakna Hnar leh kan thapui ber, kan engkima kan speaker, kan engkim sawi vektu bulah thu kan sawi dawn a ni a, huphur a mawr reng khawp a. A nin engkim YouTube ah te a thusawi te kan hmu tawh, kan headquarter atangin thusawi tha tak tak te kan hmu tawh bawk a. Chuvang chuan policy lam te thil dang tam tak hi chu a han sawi ve chiang vak tur pawh awmin ka hre lo. Tlangpui thuin zpm hi zpm ina hma kan sawn dan hi a ropui khawp mai. Hei 2017 August ni 15 ah zpm hi a lo piang a. Chutah chuan political party te, political party ni lem lo, ram tana thahnem ngai tak tak pawl te infinkhawmin movement, Zoram People's Movement khan an siam a, 2018 kum khat leh thla thum vel a niin inthlan kan hmachhawn a, Aizawl khawpuiah seat ruk, Aizawl khawpui pawnah seat hnih a vain seat riat hmuh khawpin mipuiin min thlawp a ni. Tichuan a kal zel a, political party pangngai a inletin hma kan han la chho zel a, Zoram hmun tinah kan kal kual a, Pathian hian min hruai hle in ka hria a, tunah hian hmun tina mipui phusa zia en hi chuan mipui leh Pathian hian sawrkar tir min tum hle ni hian a langin ka hre thin. Amaherawh chu chutah chuan chumi hlawh chhuak tur chuan lungrualna, thawhhona tha, thawhrimna a tul tak zet a. Kan kawng Pathian ina kan kawng sial sa bawhchhe zawng leh leng darh zawngin tumah khawsa lo ila, tuna kan awm danah hi chuan tuna kan awm dan tawpah mahni awmna hmun hmuna hna kan thawh hian kan hma lawkah Pathian malsawmna, Pathian zar zawngin sawrkarna kan hma bakah hian a inchhawp mai ni hian a lang a. Serchhip District Constituency thu phei chu lak vek hi a rinawm viau a ni. A nihna takah chuan kan ṭambuan thu ni lo sela Tuikum bial hi kan ngaihtuah pawl zing a mi a ni. Helaia dinhmun chu keini aiin in hria an han sawi a, keini ai mai hmain lo sawn zawk daih leh nghal a. Chuvang chuan Serchhip District Constituency thum hi chu solid turin Kan rilru hi kan siam a ni. Chuta tan chuan eng nge tawi te sawi kan duh chu kalphung thar kan ti a, kalphung thar chu eng nge? Kalphung thar mipui sawrkar kan ti a, chutah chuan party dang hi chuan thil an tih reng rengin hleih neih takin party dangte tana hmun awm lovin sawrkarna an lo siam tawh thin a, mipui sawrkar ni lovin party sawrkar zel kan la nei thin a ni. Party the ruling party lo tan thil tih a harsa, beisei tur a awm ngai lo. Chuvang chuan keini chuan zpm chuan kan sawrkar chuan Mipui sawrkar kan din dawn a, hleih neihna, inthliarna tihbo kan tum a ni. Chu chu kan party, kan elpui party te chuan thil tih theih loh tawp tur an ngai a. An han sorkar ve mahna an ti thei bik lo tawp ang, an ti bik lo vang tih ringawt hian min sawi a ni. Keini erawh chuan tih kan tum. NLUP kan sem ang, nuaikhat kan sem ang tia mipuiin sorkarna an pek a, Congress tan chauh a sem leh si te. SEDP cheng nuaih thum chhung tinah cheng nuaih thum aia tlem lo NLUP dawng tawh zawng zawng te pawh in dawng nawn leh vek ang tia mipui hma a tiam a, cheng si nga lek sem tur pawha Opposition party te telh thei reng reng lo ang hi kan ni dawn lo. Sawhthing te, hmarcha te, hmunphiah te, IM te kan lei ang tih kan tiam a, keini chuan kan sorkar a nih chuan Z zpm chauh ni lo, Congress sawhthing te, mnf sawhthing te, bjp sawhthing te pawh kan lei sak vek dawn kan ding nghet. Kan intiamna angin kan kal ang. Mipui sorkar kan din dawn avangin opposition ta kha lei loh thiam a ni bik lo, chu chu min lo en rawh u. Sawhthing pawh cheng sawmnga aia a tlawm dawn a nih chuan sorkarin kan lei mai dawn. Chutah chuan party kan thliar lo ang. Amar chu sawmnga aia a to a sumdawngin an lei duh a ni rawh chuan sorkarin rawn buai a ngai lo thung a ni mai. Tichuan. Mizoram politics ah Pathian ram lo thleng rawh se kan ti a ni. Chu chu enge awmzia? Kan inkhawm apiang a ban ṭin nana kan hman ṭhin Lal Isuan ṭawngṭai dan min zirtirah chuan i duhzawng van a min an ti angin lei a min ti rawh se tiin kan sawi ṭhin a ni. A duhzawng vana an tih lemin kan tih ve tur chu enge? Inhmangaih tawnna a ni. Lal Isua zirtirnaah chuan nangmah inhmangaih angin i veng te inhmangaih tur a ni, a ti a. Tuna kan kal danah hi chuan kan veng te chauh ni lo, kan chhung te pawh kan party pui lo te chu kan hmangaih ngai lova kan en hrang thin a ni. Kan Chief Minister kal liam ta pakhat chuan ka chhungte ka thisen zawm pui ngawih ngawih pawh ni se ka party puiin lo chu engah mah ka ngai lo tih te tawngkam an chhak chhuak hial a nih kha. Keini erawh chuan khatiang kha kan ti dawn lo. Pathian thuin nangmah i inhmangaih angin i veng te i hmangaih tur a ni hi kan kalpui ang a. Zpm ni lo Congress te, mnf te, bjp te pawh keimahni kan inhmangaih angin kan hmangaih dawn. An thlai thar lei an thlai thar te pawh zpm ta ret ang tho in kan lei sak ve dawn a ni. Inthiarna a awm lo ang, in lo en dawn nia. Chuvang chuan mipui sorkar dik tak kan siam dawn a, inkhei bikna leh intihhranna, interekhranna a awm lo vang. Thenkhatin, Chutiang a nih chuan zpm pawh rawn rawn nia ngai lo nih chu sawhthing kan hmun kan siam a, kan tah pawn lei ve tho dawn a nih chu ti zawng te pawn an sawi thin. A dik na chen a awm. Amaherawh chu kha thil thleng tur khan zpm a sawrkar loh chuan a thleng dawn lo. Congress ho khan lo hria ula pawh mnf a sawrkar nawn leh nih hlauh chuan khatiang thil kha a thleng dawn chuang lo. In inkhei bik mai sorkar hi chhunzawm zel a ni dawn. Congress a nun sorkar leh hlauh a nih chuan mna ho pawh khan lo hria ula, a hma a party inkhei bikna ang khan ro an rel leh dawn. Chuvang chuan helaiah tual chhungah mahni lo inhnialpui te lakah rawn inlehkha tlawm pa action a in lo la nih pawn, Polling booth chhungah khang thil kan sawi zawng zawng in sawhthing te hmun piah te kha ret ngai reng a zpm ta ret anga hral in duh nih chuan polling booth chhungah zpm a in lo bet keuh mai dawn nia. Chu chu kan kal dan tur a ni dawn a ni. Tin a dawt leh ka sawi leh duh chu mahnia tlem chu ka sawi tawh a, power electric siam chhuah chungchangah hian Tuna sorkar kal tawhte thil tih danah hi chuan kan ramah electric siam chhuahna hmun potential tha tak tak awm hi Power Corporation, NEEPCO tih te mi dang dang khuah turin agreement an siam thluah a ni. Hetiang ang siam chhuah hi a ram neitu tan a hlawk lo em em. Tuirialah khuan. Megawatt 60 fur laiin a ti chhuak a, chuta ta chuta kan thar chhuah an thar chhuah 12% chauh khu a thlawna kan neih a ni. A bak 88% chu kan lei vek tho a ni. Tuirial megawatt 60 ah khuan 12% chu han chawk ula chhiarkawp chawk thiam khan megawatt sarih leh point hnih chauh a ni kan chan hi. Chuvang chuan khuteng ang khuan kan ti dawn lo, keini chuan lui zawng zawng khuah tih te kan sawi ve lo, policy kan policy bu chhungah kan ziak, lui pali chiah kan khuap ang. Chutah chuan midang khuah tir lovin keimahni state budget atangin kum khatah vawi khat a dah nghal vek lovin, A lo kal piah atang khan Central atang kan hmu piang atangin dah hrangin keimahniin kan siam ve ang a, chute atanga a thar chhuah zawng zawng chu kan ta lei ngai lo kan ta ni vek turin kan ti dawn a ni. Hetiang ang power siam chhuah ni mahni siam chhuah a ni lo. Midang siam tira percentage tlem te te lak thin hi ram tan a hlawk lo. Kan ramah thil ropui tak tak kan ta ni si lo tur awm hi keimahni min del bet tur a ni. Tuirial Hydel Project pawh khu mahnia ka thil ka thusawi kha YouTube an lo hmuh tawh chuan lo ngaithla nawn leh ula. Tuirial Hydel Project te khu lirngingin sah hlauh sela Mizo tan chuan vanneihna a ni zawk ang. Khutiang khuan kan ti ve dawn lo reng reng. 12% chatuana nei turin kan phal lo. Kan ram chungah chuvang chuan keimahni na a thar chhuah zawk zawk kan neih theih dan tur chi lo chuan tui hi khuah kan tum zen zen lo, power siam kan tum zen zen lo, tin siam tam pawh hi a ngai lo, tlem tein kan mamawh khawp hi a thar chhuak thei reng a ni. Chuvang chuan Power chungchangah a vei miah lo ten naute chu nu a nau vein an an hrin tur a nih laiin power vei miah lo Congress mnf ten hrin ve tlat an tum hian an piang sualin an hring ta zawk thin a ni. Chuvang chuan keini chu a veitu Brigadier T Sailo ho atanga power kan intodelh vei ngat tu thlah kal zel kan nih avangin keini hian a veitu dik takin Pian dan dik takin power hi kan hring chhuak ang tih hi ka sawi duh bawk a ni. A dawt lehah chuan khang zawng zawng kan neih tawh hunah chuan kei ka dream ah chuan intodelh ringawt hi Mizo hian kan sawi thin. Intodelh ringawt chuan a hausak thei loh. Hmanah MZP in Political party hrang hrang te thusawiah kan sawm a, kan pu hi ZNP aiawhin a lo kal a, Congress aiawhin Pu Zela Sangzuala a lo kal a, PC aiawhin Pu Lalfakzuala kha a lo kal bawk a, mnf aiawhin Pu Zoramthanga a lo kal a ni. 23 kum kha niin ka hria. Chuta sawiah chuan intodelh leh intodelh loh chungchangah hian tuna kan pu sawi hi ka la hre reng. Thil dik deuh chu kan pi leh kan pu te kha an intodelh viau, an hausa lem lo a ni. Intodelh ringawt hi hausakna leh khawsak nawmna a ni lo. Amaherawhchu, thawn chhuah khawp, thar chhuah hralh khawp, hlawk khawp kan thar chhuah ngai a ni. Kan sawi tam tak hian intodelh chiah hi kan la kawk a, sawhthing anga kan rama kan ei sen loh phai rama Midang ina an lo lei chhawn khawp thlai engkim kan thar chhuah hunah kan in kan hausa chauh ang. Sawhthing te Aizawl bazar a kan thar kan ei khawp chauh hi thar ila tumah hlawkpuina tham a awm lo. Tunah pawh lakhuih thei te kan han ti a, dawnfawh te kan ti a, Aizawl bazar daih tawk vel lak kan thar a, a ho ang reng. Pawisa a thar lawk lo chuvang chuan engkim hlawk khawp, ram danga hralh chhuah rui rui khawp hausak pui tham hi kan thar chhuak tur a ni. Chun atan chuan thlai hmun nghet nei tur chuan electric te kan la into delh tawk lo. Tui kan neih chhiat avangin tui pama tui hna tha tak kan siam a ngai. Chuvang chuan zpm policy hi a taka kan kalpui thei hunah chuan intodelh mai ni loa ram danga thawn chhuah khawp, hausak pui khawp engkim kan lo thar ang a, keimahni kan intodelh anga hnam dang kan hlau tawh lo vang. Chuvang chuan Mizoram Zofa zawng te hi hmun khatah insuihkhawmin rorelna pakhat hnuaiah kan awm ang a, hnam dang awpna hnuaiah kan awm reng lo vang. Pathianin Independence min la pe ngei ang tih ka ring tlat a ni. Ka lawm e.